ole zonain bultan ngalang o thisen thlum emo zun thlum emo nat nei na ti buai chem he nat na hian nangma te ichhung kwa te I tu le fa te he nat na hian ati buai chawem ati buai chaw chuan he video hi khongai takin lo en chuak don nia khovela mihring piang to za som kwa pa kwa hian kha ain thlum kan ngai na ani thil thlum te reng hi chu in tir buai wak ngai lo hian kan bor thei veka thil khai ro angai na lo kan tam jok mai ome ma seng dam doi kha kan she ro chuan nat na kha tak kan ve pha thin ani changkha hian zun thlum le thisen thlum control tu thil chi thum aneya zun thlum le thisen thlum nei te tan chuan jingkara thil dang engma main changkhatui hi in thei seng a tha hle ani hei hi mitin mil ram hmul dam doi ania ma se a kha a ngai na chu a har hle ome kha ti wanga kan ngam lo chuan dam doi dang side effect nei thei chi kan le tho a kha khan kan taksa a ngong thalo tak alo nei thin ani he changkhatui in lo po hian dam doi dang I taksa dang tina thei tu tur thisen thlum emo zun thlum emo dam doi ang kha in nge ngaya nge ngai kha khan I taksa har sat na a thlen ve thei chuwang chuan he changkha hi chuan side effect anei lova tin izun thlum le thisen thlum kha a control thei ani chuwang chuan hei hi ram hmul dam doi du sak taka kanin hril thei chu ani khaile engten nge changkhatui chu kan siam don longai thlang ahmasa bera changkha kha pante te in akor izai thlang chu changkha pante te a izai thlak chu I chan dip le vek anga chu ai eng le chi nen koi thatakin imet koi turani chi le ai eng ipol za tur kha baya chi ipol zat angte kana ai eng ipol zat ang kha polla kha tok chau ani chu koi thatakai ime chu minute thum atanga minute nga vel kha ida awang anga chumi ida awang nuwa atui kha aron chuak don ni kha atui ron chuak kha puan vai nem thiang hlim khan isor anga chu puan vai nem thiang hlema isor tui ron chuak chu nowa isor chuakang khami kha isor chuak kha thiang hlim tewin ida anga I filter thei phei chuan atluk om lo amai ro chu I filter thei lawa khami isor tu yang anga ida ni pun apoi chuang lo chumi chu champara serte tuin kha izuk pulang serte tui kha tam vak angai lo 2 ml emo 3 ml kha pol ula tok tin serte tui kan ti kha a om rem chang lo ani chuan nimbu po apoi lo nimbu po kha 2 ml emo 3 ml kha pol ula kha khan ai eng kan tel te tin changkha khalutuk tur kha avenga tikhan ai in tinuam tu ani ber mai chu ani kha in lo polanga tuk tin in lo in don ani hetianga I in thei chuan I thisen te izun a thil thlum kha zoi in apai chuak anga
nat na do thei na laka po he changkha tui hi a tha em ani tin changkha hi mana tangin nat na ben vun nat na kan ti te pum na te hritlang ben von kan ti te a te hian an lo hmanga tin nau nei ol sam na te an lo hmang to thina changkha hi a lo tangkai hle ani tin kumsang ni som pakhata an chhuah damdawi lam zirna pakhata chuan en chin na an nei thu an ziaka chuda chuan ni tin changkha pahnih ei zo zel thei chu an thisena thlum awm kha a tla hniam zel ani tih an finfiah ani tin thil pakhat mithiam ten changkha mu hian hnute kansar aveng thei ni in an sawi bawk ole changkha thatna kan sawi zawng zawng te kha in lo ti thin dawn nia tin a siam dana han harsal tuka in lo ngai ange chi ai eng nimbu pawlh kha ni maya chuwang chuan he angkha thisen thlum le zun thlum atana damdawi hi i lo hmang tangkai ve ngei dawn nia he channel hi ila subscribe lo ni chuan khongai takin lo subscribe sakla share comment like kha no pe dawn nia in zawai in mang tha le vek ule